The Friday Show. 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 The Friday Show hi In lo like in in lo subscribe vek dawn nia. Min lo dawng sang tha khawp mai chungah pawh kan lawm a, lawmthu kan sawi hmasa. I i chanchin tawi hi a hmasain zawhna te ka inzawh chhoh tan hmain i chanchin tawi hi min han hrilh hmasa ta che. Ka naupan lai chho atangin i tihna a ni. Aw, naupan lai atang. Sangkhat Zukua 77 January ni liah ka piang a. Ka pianna hmun hi Aizawl Civil Hospital a ni a, mahse kan khua chu West Phaileng a ni a, ka pa hi PC Lalsangluaia a ni a, ka nu hi Lalzarliani a ni a, eh ka pian na hmun Aizawl Civil Hospital a nih chhan hi eh ka nu hi min nei thei lawk lo a, enge nau. Chunga harsatna an tih ang chi zawng zawng kha a neih avangin kan khua leh Aizawl inkar motor tlang rualin an tlanpui nghal a. Khami ka pian dawn bawr khan kan khua leh Aizawl inkar West Phaileng leh Aizawl inkar hi motor in a nawr tlang ve chiah anih chu ve chiah maw ka van nei khawp mai. Chuan kum li kum nga chho ah Zai hi ka tui a ni, music lam hi ka tui a ni tih hi ka chhungten an hre tan a. Sunday school lamah junior department, primary department vel ka nih atangin a nih chu. Naupang khawmpuiah ka zai tan a, mipui hmaah ka zai tan a. Kum sarih kum riat ka nih te chuan Mahni zaina tur khawp ang chu music ka khawih thei ve nual a, mahse kei ka tan guitar kha a la lian lutuk a, ka la kuah hlei thei lo a, chuan kum 12 chho ah chuan ka duh tawkin ka zai ka rem ve thei tawh. Chung chu ka naupan zual lai ka hun hman chhoh dan ang chu nih chu. A ni le, tah khan West Phaileng kha i ti ta, Vanlalsailo te pawh kha West Phaileng kha. An ni khan kan lo hria. Aw West Phaileng khua. Enge naupan lai te khan inkom. Tho ka ni kei pawh. In inhre hrim hrim em naupan lai ang chi. Naupan zual lai tak tak hian kan inhre lo a maw. Mahse middle school chho high school chho ah ka hre tan. An in mi rawn hriat ve chu ka hre lem lo kei chuan ka hre ve tan. A chhan chu pachuau ve tho a ni a. Mizo hnamah pawh Pachuau ho hi kan inti chhung deuh bik nge ni? A pa te ka pa te hi unau angin an inen a, khang kan inlen pawhna atang khan naupang te mahni ila kan inhre chho tan a ni. A hnam ang zawng te pawn in zai thiam lam der a. A ni le, hei in thlah tu te ah an zai thiam emaw milar ang chi te tiang hian an awm em le? An sawi mai thei. Zai mi hrim hrim chu ka pa nu te maw ka pi te ka pi te unau hi an aw tha tlang an tia zai thei ve fu fu aw lian lel lawlh aw chak ve tak zai thei ve tak an ni deuh vek e an tia ka nu te unau lamah A mipa te ho hi radio han test ve mahse zai chhuak lem lo te an awm ve nual. Chutianga Mizoram pum hriat anga lar chhuak leh zai mi hriat hlawh ang chu han lar chhuak em ang chu an awm lo. A ni le, hei solo competition ang chi ah te han tel tawh na i naupan lai ania maw upat hnu ti mai teh ang tlangval i rawn tleirawl thar i rawn nih chhoh ang chi ah te tel tawh na i nem tin Hei chawimawina han dawn ang chi te i zai tawhna ang chi ah te i nem kha ang leng tel khan award leng tel khanin i han sawi sak leh lawk la. Lian tham em em zai intihsiakna hian telna ka nei tam lo hle mai a, eh ka tleirawl chho a Dampa Uaime Group Conference an tih angah solo intihsiak an tih angah khan ka tel ve na chuan lawmman pakhatna ka la ve thin a. Chuan tlawngthlang kut tleirawl kum 70 80 ka neih chhoh hianin tlawngthlang beat contest an tih hemi tlawng lam thlang lam chin zawng maw khua engzat nge kan nih ang awk a kan tam ve viau mai ih khatiangah khan solo competition ah ka tel a tun hun ka thlen theihna leh ih ka dinhmun tun ka lo nih theihna hi chumi competition a ka tel. Na chuan a hril hle mai a, a pawimawh hle mai a. Chumi ka tel atang chuan radio zai turin min la nghal a, artist puitling ka ni nghal a. Eh lawmman pakhatna ka la bawk a, hlawng thlang zai intihsiaknah chuan maw. Chu chu music khawvela mel lung ka phun pawimawh zingah a tel a ni chu chu maw chuan Lelte Award hi pahnih ka la ve bawk a ka beisei tawh loh hnuah Lengzem ka sak vang lai khan lak ve theih hi mihring chuan ka tum ve thin mahse Lalpan rem a lo ti lo nge ni ka beisei tawh lo kha hun khan mual min liam san daih tawh a ni a ka tih tawh hnu ka rin tawh loh hnu kum sanghnih 12 khan Gospel Singer of the Year male ah Ka la a, Lelte Award maw? Chuan Album of the Year khami kuma tih chhuah Gospel bik ah khan aw Album of the Year hrim hrim album chhuak tha ber album hrim hrim anih chu Gospel pawh ni chuang lem lengzem te nena khatiang a tih kawp khan chumi pahnih chu award puitling Zoram huap anga an siam ve a ka lak Chu ni mai, Lelte ward pahnih chu maw? A lawmawm a lawm tawh, a ward pakhat dawng thei lo te pawh mi tam tak kan awm a, khatiang karah khan enge indawng thei Lelte ward phei chu. Dawng miah lo te pawh an awm lai an ti rawh, Pathian hruaina leu leu a ni. Mizo ah pawh kan dah san a ni a, khatiang hei dawng thei kha kan lawmpui khawp mai che. A ni le A her leh ngei ang tih i rawn sak lar chhoh velah khan ka lut dawn a, i kum sangkhat zakua sawmkua pakua sanghnih chho vel khan a vung chho khawp mai a, ka hriat sual loh chuan nula kan nichina kan sawi tawh ang khan i aw pa tak avanga lo tham ral nula lo star ngawih ngawih tu te pawh kha Mizoram ah mi tam tak khan awm a ni. Enge a her leh ngei ang tih hi nangma phuah niin kan lo hre bawk a. I a phuah a, a rawn chhuah chhan ang chi te, engtin nge i rawn sak chhoh dan vel, i rawn tih lar chhoh dan vel lai kha story tam tak a awm theiin a rinawm a khalai kha min han hrilh lawk ta che. Kan tleirawl chho kum 16, 15, 16 ka nih hi zai chauh ni loin a phuah a phuah maw? Hla siam hi ka tuipui nghal a. Khatia ka beisei phak bak a radio artist ka nih thut takah phei kha chuan keimah hla ngei sak duhna rilru kha ka keu ve nghal ringawt a nih chu keimah khan maw a keu ve ngawt a nih chu ka nei nghal a mi mahni hla ngei hi rei dawh te pawh hian thun thei ila ka ti a hla li chu kan fight chhuak ve kan sual chhuak ve nghal ngawt mai a maw chumi artist ka nih tum chuan a her leh ngei ang tih leh phu loh leng i tih leh lunglen hnem dun ang tih leh aw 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 eh duet kha pa hmeichhia nena sak ngai kha leh umm chhingkhua lungdi tih niin ka hria chumi hla pali chu umm ka record a ni chumi pali chu ka phuah rual thawt mai a her leh ngei ang te nen chuan a rual tlang a nih chu eh chumi hma deuh chuanin umm. Matric exam in mami tak an kal a, matric exam a ti lo in eh khami phuah khang phuah chhanna tur ang deuh kha ka va tawng ve ngawt mai a maw eh lehkha zir lai a ti lo khan eh chu chu a lo pian chhuah dan chu a ni her leh ngei ang tih a lo pian chhuah dan chu maw. Enge nangmah i phuah lai velin Zan ah nge, chhun ah nge tih vel lunglen han lunglen ngawih lunglen ngawih ngawih kha chu niin a rinawm a, ka lai vel kha eng eng hun lai velin nge a hla hi tha ropui si hriat chian leh zual kha chak awm a, zan ah nge chhun ah nge tih ang vel te kha i la hre thei mai ang i phuah hun lai a kha. He hla hi tlai lam umm khami ni khanin eh inah ka awm a ruah sur a maw ruah sur cherh cherh a. Tin, ruah sur cherh cherh ah te khaw han dur ṭek kawl han phe a, khaw han ri deuh rum rum ah te hian ka lung hi leng tlat zel a kei chu lung leng mi tih takah chung tiang ang ah chuan paper leh pen hi ka inchhawp vat a guitar nen tiang khan eh hla siam tur hian ka lung len an rawn kalh hi chuan ka inbuatsaih mai zel a maw chutiang vela tlai lam vela ka siam chu niin ka hria a. A rei tawh ang reng a, mahse mi zawh takah chuan a her leh ngei ang tih ka siam kha khan khang tiang hun kha niin ka hre ta. Tah chuan a thluk vel kha engtin nge i nei chho nghal mai nge ti lai thleng khan? He hla hi maw Lucille Kenny Rogers hla hi ka ngaithla nasa a ka duh a he hla thluk hi. Ka ngaihthlak nasatna atang khanin a thluk la chiah si loh khan khami tlawh chhan khan kha hla thluk beh chhan khan a rawn piang ve tawp mai he hla hi maw. Chuanin tikhan i rawn phuah ta chuan music video aw album ah khan i rawn tel ta tiraw khalai vel kha ka sak chhuah dan chhoh dan aw i rawn sak chhuah chhoh dan vel kha engtin nge kha kha i rawn ti nghal tawp mai nge i rawn phuah ta a. Chu radio ah chu mini chu mi thla hla i rawn thun ang an tih avang chuan chung hla li ni china ka sawi te kha kan siam ta a. Radio ka record lai tak khan Vulmawi ben thin tun hma phit khawchhak lama kan unau te Vulmawi ben thin khata an zaitu Pu Lalruanga kha lo awm ve reng a ka record na studio khan maw Pu Lalruanga khan mawi a lo ti aniang chu he hla hi Mizo Lengzem Thazawl collection ka siam a tunah hian Teliphalem min rawn ti mi rawn dil a ni ka record zawh rual rual khan e a lawmawm ngawt ang chu i tel duh te chuan ka phal e ka tia a lo tel a. Radio bakah collection a tel nghal tihna a nih chu chu hla chu maw. Chuan radio lamah thlan a hlawh nghal a, an duh nghal a, collection ah lah eh khata a tel hla dang zingah khan a hit pawl leh an duh ber pawl kha a ni ta hial mai a maw. Chutah hla dang ka neih leh neih loh te mi rawn be chhunzawm a maw, mi rawn rawn chhunzawm a eh ka siam mai thei zel alawm chutia hla dang ka duh belh te chuan a ti a. Hla dang kan lo siam belh leh zung zung album khat daih ka nei ve leh khan Pu Lalruanga chuan chumi a her leh ngei ang tih thupui a hmang chuan album min produce sak ta a ka producer ah atang tihna a nih chu chumi kum a kum leh chumi ka siam kum leh radio ka dah kum leh collection a dah kum chu sangha zakua sawmkua pakua a nia. Album kan buaipui kum chu leh hla ka siam khami album a mi tur hla ka siam kum ka buai ka ka buaipui kum kha kum khat tawp chu sanghnih kum kha kum khat tawp kha a ni leh ta chuan album kan tih chhuah tak chu kum lo thar leh sanghnih pakhat kum tirah ka lengzem volume one mi mi te min min hriat ve tanna tur anga chu ka ti chhuak ve ta a nih chu. Tiang vel chu ni, he hla lo pian chhuah dan leh ka sak chhoh dan a chu. A lawmawm hle mai. A ni leh nghilh bik su Rinpui tih kha i rawn sat ta bawk a. Hei kan hriatna ah che chuan a her leh ngei ang tih hi chu number one ah lo dah ta ila. Nghilh bik su Rinpui tih kha a rawn lar leh ta em em mai a. Kha kha engtin nge i rawn sak chhuah, eng rilru puiin nge khalai vel kha hriat a chak awm bawk a. Nghilh bik su Rinpui tih bik kha min han sawi zau sak leh lawk ta che. Ngilbik Surinpui tih hi Pu Lallianmawia Pachuau phuah a ni a, a nupui Rinpui tana a phuah a ni a. Pu Lallianmawia Pachuau hi zaithiam ka ti a, a zai pawh ka ngaithla nasa a, ka hero ti mai ang. Naupang tet atanga zai ka ngaihthlak nasat a ni a, ka duh em em mai a. Cassette pahnihna tur, ka cassette pahnihna tur Lengzem. Volume 2 tur kan buaipui dawn khan a u ka va zawng chhuak a thak thing a sak phal pali khan lo nei a a vai ka duh duh kha ka lo thlang thei ngawt bik lo a chung zingah chuan nghilh bik suh rinpui tih hi a nupui meuh a phuah chhanna a nih bakah eh he rinpui pual hian hla hi a siam hnem em em mai a. Zanlai thlifim ka thai mampui a sawi sen a ni lo ang a hlu ka tia rinpui hming lanna hial lo ni bawk nen a thluk kan ngaithla chiang a kan sa chhin a amah pawn ka sa ka sa thin tawh tho a ka aw nen inmilin ka hria a ka duh em a a pahnihna turah chuan ka tel ta a ni. Chu eng tik kum vel nge nghilh bik suh rinpui te ka sang ni le. Aw, nichina ka gazette pakhatna kan buaipui zawh khan ka kan buaipui chhunzawm leh nghal mawp mawp mai a, volume 2 tur kha maw. Rimawi khawvel editor Pu PC Lalthakima khan a hming kan sawi chhuak kher teh ang a ni hi ka tan a pawimawh em a, min rawn dawr leh nghal a ni. Chuan 2001. Sanghnih pakhat kum lai hawl vel atangin kan buaipui leh tan a, a kum leh sanghnih pahnih kum tluan kan buaipui leh a, eh chumi kum leh sanghnih pathum kum tir lam April thla velah ka album pahnihna tur Nghilhbik Suh Rinpui hi kan ti chhuak leh ta a ni. Pawimawh khawp mai tiraw Nghilhbik Suh Rinpui tia Rinpui kha tunah hian a la dam nge dam loh pawh hriat a ni tawh lo a, eh. La dam se chuan zawn chhuah te pawh chak awm khawp mai a, amah vanga i sawi ang khan hla chhuak tam tak te kha a awm ni khan a hriat a chuvang chuanin Rinpuii hi a hlu hle Mizo te tan chuan a hlu hle a ni. Hmun hrang hrangah inzain a rinawm a, zaithiam in nia sawmtute pawhin ngah thin ang a, a hun lai phei kha chuan tunah te pawh i nih tho ka ring a, eh khami hun lai khan han ti leh thin ila sanghnih chho vel kha han chhui leh thin ta ila, khatiang hun lai vel te khan eng nge i zai tawhna ang chi ah han chet chhiatna a ni emaw eh nuam han tih riauna ang chi theihnghilh theih loh hi thil hi a awm ve thin a ni, khatiang te kha a awm ve. E, a awm teuh mai a, kan zai kual ve nasa hman a maw? Chhim lam phei sa chu kan va kal ngun ve khawp mai a, Lawngtlai, Lunglei, Saiha a bikin maw? Khang hun lai khan kan zai kha an ngaina bik a mawni. E, chung zinga pahnih chu kan sawi anga kan chet chhiatna bik. E, Vawi khat chu Kolasib ah khuan Independence Day ah zai turin min rawn sawm a, field ah hian stage hi thing zei hi an kilh khawm mawp mawp a, lei atanga feet khat vel a sang awrh chauh hian an dawh tawp mai a, an thing zei hman kha thing zei phek hman kha a lo mawih deuh nge ka hla kha hawt sia ka ka pheikhawk heel khan a mawih lai deuh zawn kha ka rap nge ni. Ka rap pawp ta nih chu thing zai kha maw? Chuan ka phawi mai thei ta si lo a, ka rah ka rihna khan a ta a ti tang nghet chhunzawm ta bawk sia, la hawt deuh sai a ti loh khan a lam hlei thei lo a, che hlei che hlei thei loh khan ka awm deuh reng a engemaw chen kha ka zai zawh khan thiante bulah an nen min zawt ta nak nak bawk a, kan nui dar dar a. Tun thleng hian khami lo hmuh leh ka zaipui te kal ve ho leh engemaw ho kha chuan inhmuh piang hian an la sawi chhuak a, kan nuihpui tam ber la nia. Chuan tum khat tuikualah khuan MZE headquarter hawn tumin zai tura mi rawn sawmin, Khati lai khan music truck kha cassette pangngai hi la nia maw? Hei a reel awm ang chi kha, kan kan hun lai ang chi kha. Khami reel a kha ka lo forward mah mah nge ni, an rawn play an rawn play khan eh a music kha inrin hman hma khan beat chhiar ngai a nih vang khan eh A lo ri hman tawh sia, rawn play nawn tura ka tih khan a chiang vak lo nge sound control tu kha a rawn ti hlei thei lo, ka zu chhuk ta stage atang khan ka rewind ka rewind ta, mahse ka record tirin ka lo bel chiang miah lo a, a reel a rawn awm tan tirh chiah khan music track A intro kha a tir kha a lo kal viau hman tawh mai kha a lo nia, chu chu ka lo hre chiang si lo a. Stage lama ka chho leh kha a ngai teh bawk a rawn ri leh ah khan timing kha ka lost ta vek a. Truck chang khat leh thu nawn dawn a kha a beat ni lo a ka la chho char char a. Tiang chuan a reel lo fuh loh vang kha a ni tih kan concert zawh tawh hnuah ka hre chhuak chauh a. A beat lo e ka zai a ni tih hre ho kha chu An nui hnem khawp mai ka thiante ho kha. Mahse, mipui tam zawka khan ka hla rawn hre ta lo chu a bit lo ah ka la ni tih hre miah lo khan an tui ve em em tho a. Chumi pahnih chu ka theihnghilh theih loh te zingah. A hlimawm hle mai nia, kan zaithiam te pawh hi chet chhiatna tak tak hi an lo nei ve tho a ni. Mihring ve tho an ni a, chet chhiat na nei lo an ni bik lo a, kha kha eng emaw kan hlimpui beiseiin tunah khan an inzawt a ni a, eng emaw vanga va zawt lui tal kan ni lo tih kha kan sawi leh duh a nih chu a hlimawm khawp mai.